Psalm 145 na Psalm 145 verse 4. The book of Psalm chapter or number 145 verse 4 and the book of Ecclesiastes chapter 1 or number 1 verse 4. That, that will be our selected text for tonight uh, sermon. Uh, Psalm 145 verse 4 ah Chhuan khatin chhuan dang hnenah i thil tihte chu an fak chhawk zel ang a, i thil tih ropui takte chu an hriattir ang a. Chhuan khatin chhuan dang hnenah i thil tihte chu an fak chhawk zel ang. Uh, let me read the English version. Psalm uh, 145 verse 4. One generation will commend your works to another. They will tell of your mighty acts. Pathian thil lo ngaihthlak chhung zawm ang. Thuhriltu bung khat, thuhriltu number pakhatna chang lihna. Chhuan khat an liam a, chhuan dang an lo chhuak a, lei hi rawh chu awm reng mai. In the English version, Ecclesiastes chapter 1 verse 4, Generations come and generations go, but the earth remains forever. Le thu kan chhia te, kan zavai dan kan man ni sawng sawng se. Chhetuangan kan thupui hi a zau khawp mai a. Krista tana thalai te hi ni tawp mai a kan hawtu ten enge an min pek chhan leh thupui min pek chhan chu ka zawt ta chiah lo a. Chuvang chuan thupui zau tak mai leh point tam tak lak chhuah tur a awm a. Mahse ka inbuatsaih vak chuan ka sawi rei ang tih ka hlau bawk sia chuvang chuan point thum emaw point li vel bak chiah sawi ka tum lo va, a dang chu dah tha ta mai la kan ngaih pawimawh zual a ni a. Krista tana tha lai te ini vangin upa siama te ho muthlum in lo tum phut nghal mai ni chu ka hlau khawp mai a. Kan thupui hi thalai te lam a hawi a, tin Zanila hian thalai te kan tiin a CPC lo chin deuh ho zawng kha ka rilruah a han awm lian deuh hlek tih te pawh min hriat sak kan han duh deuh hlek a. Hei hi Central District PYD Conference a nih viau vangin kan CP te hian C te hi an tel lo ve ka tihna lam ni lovin a Central District chhunga kan PYD te lampang kha ka rilruah a lian deuh hlek zawk a ni. Kan hman na thar mic hetia han hawi kual sawn thei te khan min rawn pe ve lo chu tha tur hi nia tur tur emaw ka chuan hmang khan ka hria eh kan mic hi a aw tih rin rual chu hnai deuh a zuk dan te hi a ngai a hawi sawn hi a rem lo va ding lampang han sawi e kan PYD hruaitu deuh han en te kha rem chiah lo va eh chuvang chuan beng a han vuah chi beng a tawng theihna kha a rem chan chuan a chawp leh chilh khawp mai. Krista tana thalaite i nia. Krista tana thalaite tih hian a lehling thawkah chuan Setana tana thalaite i khau leh bawk a ni. Mahse kha chu kan sawi hman lo, sawi dawn hian sawi tur a tam tuk ringawt. Camera hmaa han TikTok vel atang khan chuan a ngai dawn a ni tunlai hunah chuan. Aw, Setana tana thalaite, youth for Satan, there can be so many things to say. He, kha okay tih zet chuanin a rei dawn lo va, okay lo mai la. Amelia-in nat deuhin a rawn hnawm nalh tho tur a ngai la. Setana nana tha lai te ti awm a, kha lamah kan thupui ni si lo va, a tih ve nasa chu ka chak khawp mai, han inphel ruah chang a ni kha, eng eng thlalak ang mawni hi tam dawn leh awm tha lai ni zingah hian Vawichawma kan thuhriltuin sawi pawp pawp tur a nia, Superintendent a ni bawk a, thuin kan sawi pawp pawp a nge, kei chu thu hi ka dim ve thiam lo a. Min hua hua chuan min lo hua mah, min lo hua se ka ka min lo hua tih ka hre ve chhuah bawk si lo a. Ti a rei tur ka ei tawh. Nia hei dah chuan ei ka ti dan ang chu. Lo kir tawh leh pawh kir leh zel chuan Idol ten an thlang thin a, idol ten an thlang thin a. Bye bye. In lama kan nu te ka chhung te kha bye bye vek u. Live hi an lo en dawn a Facebook ah chuvang chuan bye bye vek u. Eh True Gospel Preacher WhatsApp member zawng zawng te in zo aiin kan bye bye deuh a nih chu. Tunlai style vek a nia thalai zing a nih chuan thalai deuhin kan superintendent tiang kan ti ve lo kha. Setana thalai te aw. Kan in rawng ve khawp mai. Mahse, DCPYD Conference a hrana kan hman leh hun hunah Sunday zanah kan sawi leh dawn nia. Chu lam pang chu. Krista tana thalai te tih hian Krista tih kha vanah emaw thlarau hi kan zingah a awm a, chuvang chuan kan hmuh theih Krista chu he kohhran hi kan ti nghal tawp mai nge. Krista tana thalai te kan tih hian amah Isua Krista kan Pathian tana engtin emaw tak lam pang kha ni chuang lo va. Kohhran hi Krista taksa a ni a, Krista chu kohhran lu a nih avangin Krista tih leh kohhran tih hi a in an reng avangin kohhran thalai te inah kan pui ni. Aw. Tichuan, hei kan District Sunday School Director pawh a awm a, thalai lam pang pawhin chhuan thar new generation chhuan thar pawimawh a, chhang thar hi eng emaw ka thu na chhan, eng eng nge mi hi kan thi zel a, mi hi an rawn pian zel na chhan, Pathian remruat dan hi eng nge, eng nge chhan. Thi thei lo tai lam chuan a pawi thlawt phawt ang an ti kha turu tar pho kha kan buaipui tur kha a ni dawn a, tar pho chhuak reng rengin an ti fiam khuang khan aw. Chuvang chuan mi hi a lo thi a, mi thar an lo chhuah hian chhuan thar an lo chhuak a, chhuan hmasa te an liam a, khawvel chu ngai rengin a awm a, mahse chhuan hmasa te hmalakna zui si khan chhuan thar te khan ngaihtuahna thar hmangin khawvel hi a rawn awm chhunzawm dawn a ni. Chuvang chuan chhuan thar lo chhuah hi a pawimawh khawp mai. Chhang thar hi pawimawhna kan sawi chawp ang e. Kan chhang mek te leh kan chhang lo hlui tan mek te ngun rawn luah turin vawiinah hian ka ding lampang leh ka hma zawnah hian thalai rual an thu thup mai. Ka hmai lo ni lo se kei pawh hi ka pa te hi ka lawm tha duh tawh lo. Kum 40 kan lo tling ve ta reng mai a, kum 80 vel hi active taka nung tur ni dawn ta ila, kan hun chuan kei chu kan lo hmang chu ni ta der. Kan thalai hmang chu rei lo. Chhuan kan liam a, chhuan dang an lo chhuak a. Chhuan thar te khan chhuan hmasa te nen, chhuan hmasa te tiang khan Pathian ropui te chuan thil zel ang a tiang khan chhuan inthlak hi a pawimawh ta a ni. Chuvang chuan chhuat inthlak vawiinah nang leh kei hi engvangin nge PYD kan ni kan tih chuan heng kan ding lama ka vei lama mite hi engmi ka rawn thlak tu hi in ni tih hriat ka duh a ni. Chumi chu in hriat loh chuan helaiah hian kan lam bawk maw kan lam thlawr dawn. Amen Amen kan ti anga ropui takin kan ri hup hup anga mahse kan Amen thlawr ve thei tlat. Thalai kan ila chhan. He kohhran hi thi lova, he kohhran hi tlu chhe lova, thangthar ten kan mi kan mi huai kal mek te hun rawn luah zel tur atan thangthar te hi in lo pawimawh ta. Engati nge Western kal Western ramah te chuan biakin te a chhin thiam thuap a, thalai inkhawm tur an awm tawh lo, kohhran chu a lo tlu chhia a. Kohhran biakina chu a lo inkhar ta a, thalai an awm lo, kohhran tana thalai rual an awm ta lo a nih chu mawle. Tiro, chuvang chuan chhang thar pawimawhna chu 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 a ni. Sawi tur tam ka tih kha, tunlai changkan neihna kan thalai te nuna ei nasa zia te ka ngaihtuah thin, mahse chu kan sawi hman vek lo. Pawi khat lek ka sawi duh chu kan thalai te hian vawiina kan rawngbâwl mek tute hmun luah tu tu vawiina ka ma nuna in a mawi tak tak te hi nakin lawkah chuan helamah in a rawn thu ve dawn duh lo mah ula aw LAD President Martin a han ti dawn a ni chu nakinah chuan a thau ve tawh chutih hunah chuan Duh lo mah ula helamah hian in thu dawn tho tho. Helamah ka ding lama tlangval te duh lo mah ula hetah hian in rawn thut kai hun a awm dawn tho tho. Chumi hun atang chuan vawi mai lam a buatsaih cheu a ni tih hriat ka duh. Aw mai mai suh u. Hehe aw mai mai suh u. In ngaihtuahna hmang rawh u. Nang ni lo hi chu he Shillong bialah leh he Tura bialah hian he Central District ah hi thalai dang lam a nei lo. In hmelchhia maw? Aw. Kil khat a. PYD ni chhan ni lo. Powder pawuk a awm ri ngawt kha i PYD chhan ni lo. Powder chu i hmang tho ang. Foundation pawh i hmang ang. Aw. Mahse, nangni lo hi chu he Central District ah hian Lalpan tha lai dang a nei lo tih a hriat ka duh a nih chu. Unau duh tak chu a pawimawh tak em. Ka rilruah chuan sakhaw kan hmang lawk anga Human Resource Development tih hi awm a, sorkar ah pawh department te pawh awmin ka hria, mihring theihna la chhuak turin. Zainah hi kan kohhran hruaitute pawh ka ngen duh cheu chu LAT a nia maw, Sunday School a nia maw, Missions Department a nia maw, Kohhran pui a nia maw, Human Resource Development hi i thu pui ang u. Kan thalaite ah in an theihna te, an finna te, an thiam te pawchhuak tur hian eng emaw kan ngaihtuah hi kan sel a ngai. Aw. Mahni ka zan insawi thei lawk ang a, CBC ka lo chhuk thlak hnu hian tutorial group kan tia zirlai paruk te te hi kan inthen darh a. Tah chuan ka tutorial group ah chuan final year tih a thu fi awm a. A zaithiam ka ding tlat a, zai rawh ka ti a, yes sir a ti ve mai a, thuawina vangin ah min hnial ngam lo a zai liam ka ti a. Mahse an zai chu kan sir ten e khai a, i a khufi talent kha lo hre hle reng hei ten kum thum chhungin an ti a nih chu. Chu Human Resource Development hi ngai nia. Helai thil khat a awm mai mai maw kan tia khuang pu thiam tak a ni thei. Chumi ni chu chuan kohhran hruaite te i mu lo ang u khai. Ngaihtuahna i hmang ang u. Eng emaw tak hi ruahman i siam thin ang u. Ka bial hi PYD ka hmu zat zat inah hian an awm an hriat ka ring. I sawi theihna pawh ni lo se, in sawi theih lohna pawh ni lo se la. Aw. Kan thalaite hi kan ngaihtuah loh chuan, vawiina Kohhran hruaitute hian kan thalaite hi kan ngaihtuah loh chuan min thlak duh awm dawn lo. Heti keimahni leh keimahni kan inhawk ri ngawt hian kan thalaite kir khat a, an lo mai mai chuan an kutah mawhphurhna awm thut anga an hawi hai dawn. Chuvah chuan kan LAD te pawh khan chul buaipui dan kan rawn la zir tir lo. Wow! Kan LAD te khan chul buaipui dan zir tir lo kan nula te hi. Kan pau khuangpu thiam tak tak te khan kan thalai te khuangpu dan zir tir lo. Zan khat mi chhin ah khawi emaw kan accident palh thut a nih chuan khuangpu tur kan nei lo mai ang. Hlauhawm deuh si, chhang thar pawimawh zia kan pahnih hian chhang mek te leh chhang hlui mek te leh chhang te mawh huna kan nei vek. Aw. Chuvang chuan human resource development na pui rem tur pawn kan kan buai kan kan hna hma kan lak ngai. An tia CBC ho chu ka sawi lo a ni chu tikhan in graduation day ning a final year ho chu mahni zia zia mual hran ah an kal darh vek dawn district hrang an kal darh vek dawn helai hmun a chang ang ve chu helai hmun dah city pe mi 207 te chiah mai dawn a kan lai he central district hi a kal zel hmel tur chuan vawiin a kan thalai te pawimawh ta ni chu mawle. Aw kan thalai kan PYD te i pawimawh ta. He Central District a PYD member si fee pe mi zan hi bawr vel kha in awm mai mai thiam lo. CBC ho hi in innghat thiam lo. Chu chu ni. Chuvang chuan kan ngaihtuah hi kan hman a ngai. Engtin emaw tak hian hma kan lak a ngai. Ka thupuia kan lut tawh e pawi thum chauh ka sawi ka ti a. Krista tana pasal tha, Krista tana PYD number one ah chuan PYD thianghlim to be and being the youth for Christ, the number one is holy youth for Christ. Thalai thianghlim Holy Youth for Christ Thianghlim a nia meizial te kuhva te ka rawn sawi dawn lo lo hlau thawk su a tam bang kha chu ka rawn hrut hman lo pakhat chi ka rawn khai khawm dawn a ler ah ka rawn khai dawn a dang kha chu rawn kal ti vek mai ang a ler a bul thum chiah kha ka rawn sawi ang a kan thianghlim a tur number one leh a ler a bawr tawp chu eng dang mah a ni lo a mipat hmeichhiat nan Mipat hmeichhiatna Chu mipat hmeichhiatna chuan hmang chuan Setana hian ama dawna thalai turin min ve mek tih hria mu khai. In for Satan chu chu ni. Setana hian chu mipat hmeichhiatna hmang chuan ama thalai ni turin min ve mek tih. PYD te kan hriat a ngai. Aw mai mai chu aw a tih kha. Meng tawka em em ringawt lem suh u. Chu chu ni. Thil dang chu ka sawi tuar khan thalai hi maw bike an bike chak deuh super bike te super car ang deuh te kan nia Bugatti te Ferrari te Upa siam e hrethiam rawh maw Ferrari te Bugatti te kan tih khan a rawn hawi deuh bawk mai a hrethiam phawt tur ah chuan ngai la R15 hi hre ang siam CBR hi hre ang A hriam a hre a hre lo nia engtin mah min chhang lo. Hria leh hria lo kha ngai lo a ni ta chuan Arun Fatel kha kha a inhmel chiah tawh lo e. Mahse upa siama hi bullet ah han chuang chin se ka hmu chak khawp. A inhmel ve tho in ka ring tiraw. Aw. Kan thalai te hi super bike leh super car ang deuh hi nia an speed hi a sang an chak a anmahni an chakna awm a ni. Ti pur pur mai kha tlan zur zur mai kha. Chak deuh deuh a han tlan fuat fuat mai kha. Aw, kei pawh kan thalai ve lai chuan kan ti fuat fuat zel. Karisma chhuah hung vang lai phei kha chuan kan hmani zawng zawng hi leh leh vek kan tum a. An engine a tha kan thalai rual te hi. Aw, an engine a la thar tha a, an CC a sang bawk sia, an horsepower a chak bawk sia. Aw, tlangval rual, tlangval hriatthiam turin kan sawi nge. An hospital a sang tha bawk sia, mahse driver a ngai ni. Driver in a khalh dan, a driver chu kan ko hruai lut ni kan tlat a ni. Kan ko hruai hruai tin number gear number one a min khalh chuan kan muang chang in kan khalh tiang an ti a. Pu Peka ten first gear vel a min tlan mai chu tiang an ti a, driver khan ni sia pastor rual te ni rual te pawh. Mahse six gear vel a min kah khan fua a ni mai dawn a, ngam dan tur hi maw chu chu ni. Ah kan superintendent hi lawmawm khawp mai, six gear vel pawh khalh ngam in ka hria, an in han chhing hriat ah te kha lalpa fakin awm rawh se, 60 gear vel khalh a tan ngam a ni ka hria, ropui khawp mai. A lu ber hi pawimawh, a lu ber hawi lam lam hi ni mai. Bial pawh pastor hawi lam lam hi pastor mistiri deuh chu a upa ho hian mistiri vek mai a. Pastor lam ding te chu pawh hian lam thiam vek mai a chuvang chuan a lu ber hawi hawi na hi kan hawi tur chu ni. Chuvang chu six gear vel a min tlan pui ngam in ka hria. Mahse six gear a tlan reng a tha lai te hian kan zo lo. A cha chu first gear kan tlan thei mai. Thalai kan nih chu Kohhran te khawvel hi siam that nghal pup pup in kan tum a, mahse lo theih loh tih hi kum sawma hnua kan hre ve chauh a ni. Aw, chu chu ni thalai chu tlan pup pup kan duh lo. Chuvang chuan kan taksa pawh chak tha a, kan thisen pawh lung tha. Khawnge a siam i kha awm emaw siam i kan tia kawng sang in ka siam i lo aw sang in aw mi lah mi zawng zawng ka theih tir zo vek mai tumaw aw sang in pawh an la tha lai tha nia thisen an la pe pap pap thei mai a lawm khawp mai kan thisen a chak tha kan tha lai te chu Tawng mawi lo ni lo se, nula mal kan hmu ringawt pawn kan peih nghal ang mai ni tawng hak lo chu maw. Kan thisen lung tha zel chu ni chu. Tukin zingah thuhriltu kan chhiar tawh kha duru kan superintendent ho in. Tunin ah a hla kan han ngaithla leh hmak mai a, chuvang sawi hreh tur kha awm lo hrim hrim. Kan thisen a lung tha. Chuvang chu kan nula te pawh khan in inchei na fimkhur lo. He biak bu kan sen ania min thi lo mek mek ti hlauh deuh vangin in in kheng in pa kha lo sum se biak in chhungah phei chuan in ke a tui khi te kha tu leh lo se pawi lo. Aw. Kan thisen a lum a, mipat hmeichhia na in tu luh kan awlsam em avangin chu ber thisen na hian Krista tana thalai te kan nih lohna turin min pawt ngar ngar tih hria u. Thalai tu kan fimkhur a ngai deuh a. Biakinn chhungah hi chuan tumah khatiang chuan kan en lo. Mahse biakinn pawnah kan rawn chhuak chiang a, biakinn chhung chu hei a eng mual a tumah kan inthelh ngam lo. Mahse saw a pian a thim vek bawk. Zahthlak awm tawh lo chutah saw chuan chulai chu ni kan sawi then chu ni. Aw. Helai hi chuan tumah khatiang zawk a kan intih eng emaw dawn lo. thim chinah sawn a ni kan sawi lai chu ni. Setana lo che chhuah hun chiah tur chu kan fimkhur a ngai. Kan thlarau mite ho te pawh kha ka sawi kha lu maiah ka sawi a, tuna ka sawi tur hi an lawm khawp mai, in lawm ve tho ka ring. Kan sawi mahna anga kan nula te ho pawh kan tul a, kan tlangval te pawh Amen Amen kan ti a, kan inkhawm bang chi a, a thim chinah kan inkaihkuah leh a, aw. A tan chuan lehkhawm mai ka hua nia. Zan leh kan lehkhawm a nge kan tih thil ka engmah kan ti lo. Chuvang chuan thlarau thianghlim te kan chang a hetah hlim takin kan awm a, biakin pawh hi Setana hi min lo ambush leh thin a. Kan PYD hruaitu tha tak tu te, kan PYD nula tha tak tu te kha a a rai an ti a, huat kan ngai leh thin. Dan khat mai kan innei thei lo va, lehkha tan lo bawkin dan ina kan tiam chi kha kan innei leh thin. Setana dan a tha lai turin kan inhawng tlat thin a tha lai te. Maw? Lehkha tan dan khat na Kohhran in inkaihhruaina kan nei a, lehkha tan a innei dan, lehkha tan lova innei dan ina kan tih kan hriatthiam dan kha. Pastor khuaharna ber mai chu lehkha tar kut suih tur vang turin kan khuahar. Zanin a rawn inkhawm zawng zawng ni hian biakin hawng ngei lehkha tar ngei pastor kuta a innei turin altar tawk a nei lo mawn le. Inla ve ang. Helai hian ka bawhchhuah ve dawn che u ni. Kan PYT President tih deuh na khan Mahse ka ti lo mai chu. Lehkha tarin zanin atangin ka innei dawn tih rilru pu fe ang cheu chu chu thlarau thianghlim kan chan chhan hi ni tih hriat cheu. Haw! Mai mai. Kei chu ka in ang thinrim ila ka thinrim sa hlur mai nia ka lo kal hma thin mai. Ka thusawi tui ka ngaihtuah ka thinrim hma teuh mai nia. A fel ho vangin ka thinrim a, a sual ho vangin ka thinrim thin a ni maw? Kha pakhat sual avangin pa te fate zawng zawng min hau vek ang khan kan hau tel cheu a ni ka fel ho kha. Chuvang chuan Setana hian pastor te khuhar khawp hian lehkha tan lovin kan innei a, lehkha tan lo, lehkha tan lo, kan PYD hruaitu la bang lo, kan biak hruaitu la bang lo, kan tu kan tual chu PYD OB te la bang lo. Setana hi min van ru nasa tak em! Krista tana thalai tur hi kan tlik duak thei thin lo alawm. Chuvang chuan he mipat hmeichhia hi kan pin tur a ngai. Chumi kan do zawh nan ah chuan Pathianin Thlarau Thianghlim min pe, Lalpa fakin a maw se. Kan taksa nih min rawn control a, keimahni control theih ni ramah khan amah min rawn control thin a, chuvang chuan Amen kan tih zawng chung pawn Amen kan ti a, ah kan phar hreh pawn kan phar kan phar a ngai a, Thlarau in min control vang alawm. Mahse kan bialpa ten an mui ang daw dum dum a ti ang ti a. Thlarau Thianghlim khan hna thawk ta thin lo a, ini bang kan lo ti let ve dum dum a ti a. A a a ti dah ka chu ka thiam lo mahse ka zir lo mai pulpit te a ni sia, a zawhna ka ti bawrh bang ka hlau a. Mahse Bishop Piwani Conference tunlai ka sawi chu chu kan sawi tawh e. Khatianga in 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 bialpa ten nangmahni tia sual tuma a thim chin a maw an rawn tih du du lai a engtin emaw an hmui a rawn tih zum chiah mai khan maw thaw leh khat ah Amen! Han ti vut mai. Hallelujah! Han ti thuai mai ringawt. Ni lo mi? An vai lo ti du du maw? A khui lai maw khoi tum ti kha het het han ti la. An kut han vei thang sak lo maw? Lam kan ropui nan han ti la. Se lam kan ro han ti la. Lal Isu kan Peter kha setan ta nu lama ka lo ti kha i bial pa te kha setan ta nu lama ka lo han ti ngam ulang chuan lehkha tar chu biakin a chini sui ke ni. Ka sawi ve ho hi chu Kohhran dan ka sawi pan, ka hlai pan a ni lo va, keimah rilru kan sawi mai mai a. Kohhran kaihhruaina ka sawi chhian ni miah lo, ka rilru a awm vel thin avangin. Kohhranin a lehkha tar a innei kan tih chungah hian a aia sang innei la lawmin ka hria. Lehkha tar lo chu ni lo, lehkha tar kan ti biakin hawng a, aa mi zawng zawng ila kan lawmpui a, zaipawl te nen, kohhran in a present te nen, PYD ten present te nen a lehkha tar a inneih hup hup chungah hian a aia la sang zawk leh ril zawk hi awmin ka hria. keimah ka phuah ve a, kohhran dan engmah in zir lo, Pathian dan thianghlim a lo ni. Mahse chu Pathian dan thianghlim ka tih chu lehkha tarah tho chuan a awm a, mahse kha lehkha tar kha chin in ka la then ve la keimah ah hian lehkha tar a awm ah khan Pathian dan thianghlim tlin leh tlin lo hi a awm a ni. Ka duh kher khi min lo ti anih pawn Pathian thu tangin a dik lo a nih chuan min hrilh ropui ka ti lo, ka inhawng vek. A dik lo awm a nih chuan Kohhran in rorel rorelna ka sawi chhia ni lo, ka ti hmu zawk a ni. Engvangin maw? Lehkha ta ro ro ah khan Pathian dan thianghlim tlin leh tlin lo hian aw. Pathian dan thianghlim tlin chu maw? Pasal nei hma zawnga inbawm thianghlim virgin, nupui nei hma zawnga inbawm thianghlim virgin ve ve i nei hi Pathian dan thianghlim ka tih chu a ni. Lalpa fakin a rawh se. Chutiang ang khi chu vang thar mai ni aw. Lehkha thar rawh rawh ah hian chutiang Pathian dan thianghlim ṭin lo chu an awm teuh. Chuan zanina hian thalai nu lo kal khawm te hi sual laka fihlim in duh chuan Pathian dan thianghlim tlin ngei turin thianghlim takin i virgin a hlauh lo turin buatsaih ngai. Chu sual lakah chuan maw i fihlim thei chuan e sual teh nau kha chu maw engmah ni tawh lo. He mipat hmeichhia chu sual hi lawm Pathian thinlung a dawng tu chu ni turu Sodom leh Gomorrah te kha ka sawi pek hman lo. Chuvang chuan chu chutianga thianghlim tur chuan mipat hmeichhia kawnga thianghlim tlat tur chuan Lal Isua Kristian thalai te min duh a. Lal Isua mingin baptisma kan chang a, Thlarau Thianghlim baptisma kan chang a. Kan lo che sual tawh a nih pawn zaninah hian ka sawi duh chu. Mipat hmeichhia kan lo che sual tawh a nih pawn chumi ka sawi hma chuan kan sawi lo teh ang. Kan rawngbawl tu ropui tak tak te an lo hmu chhe tawh thin he thil ah hian ka ti maw? Thalai thisen chu a lum viau vangin a tu chhe te kum sawmna hnuai lampang kan ni tlangpuiin kum sawmna chung lampang an lo awm a nih chuan tawng mawi lo ni lo se tar hur kan tih khan nia a ka chu hur khat ah dah aw kum sawmna hnuai lampang thisen lum kha kan che sual tlangpui thin. Chuvang chuan thianghlimna, Pathian Thlarau Thianghlim kan chang a, Lal Isua hminga baptisma kan lo chang tawh a nih pawn, Thlarau Thianghlim kan lo chang tawh a nih pawn, kan lo che sual thei. Mahse, ka ti ka sawi ang khan kan rawngbawltute an lo che sual tawh thin a, ka ngaihtuah fo thin. Minute 30 emaw minute 20 vel lek hlimna leh a lehlamah hian dam chhunga an rawngbawlna kha an pastor te, an upa nila te, an tirhko ni te kha han buk thin sela kha Setana hna rawn thawh lai tak mai khan an tlan chhuah thin hian ka ring a ni. An buk thiam lo thin a. Minute 20 leh minute 30 mi pat hmeichhiatna, mi nu ui reh duhna, mi pa ui reh duhna khan innawmna lai tak maiah khan an ngaihtuahna fim khan hmang hman lo thin a, dam chhunga rawngbawlna laka ta chawlhna tur te kha a bu kang zo ti thin lo a ni. Chuma le hawi thin em? Chuvang chuan rawngbawltu chu tuah kan che chhuah dawn a nih pawn khan minute 30 emaw, darkar chanve emaw hlimna leh i chat i dam chhunga i hun kha khai thin thin ang che. Chutah i che sual ngai lo vang. I pastor ni na maw, i upa ni na maw, i tirhko ni na maw, i CPC zirlai zir chhuak tawh graduate i nihna kha buk thin ang che. Ka ding lama mite zawng zawng hi rawngbawl tu a lu lovin mipat hmeichhe nei in lo thu chhir tih ka hlau thin. Tunah hian nu leh pa te leh district te an thlak a, nghahhlel takin an lo thlir tang tang chu a. Kan district ah kan bial a rawngbawltu turin tin mahse in bial nu te avangin emaw he sitin a thlem cheu anga darkar chanve emaw minute 20 lek hlim hna avang khan in license tur zawng zawng hi a bo vek an ti hlau ang cheu. He ka thusawi hre reng ang cheu in bial nu ten engtin emaw an thlem cheu ni pawh thusawi khan Amen lung kha pawimawh. Hallelujah lung kha pawimawh. Lo hallelujah cheu Thiam aw Lalpui. Eh chumi ti tha vuai bawk mai lamah. A hmel tha tak in ngaihtuam a nia. Hmel chhe deuh khan ngaihtuam tho. Tumah kan lem chho lo. Zanina kan sawi ah hian in lo thu chhe tawh a ni mai thei. In lo thianghlim tawh lo a ni mai thei kan thalai rual te. Mahse Pathian ngaihdamna ah chuan sual dum ber pawh vah thei hi chu Lalpa hawkin awm rawh se. He paper varah hian pen tui pen tuiin emaw pencil emaw thai dum ta ula, chu chu nawr in han han nawr leh ta ula, a varah khan a dum hmuh tur a awm tawh lo. Chu chu ni. Pathian sual ten faina leh Pathian ngaihdamna chu a ni. I sual kha lo dum tawh a nih pawn Pathianin a ngaidam thei. Mahse kal a mi sual leh tawh suh a ti kha pawimawh ta a ni tlawm a le. Chuvang chu inah hian thianghlim turin thalai te inbuatsaih u khai. Krista tana thalai thianghlim ni turin buatsaih ang u. Min suam pawh a ka la nei. Point khatna chiah ka la sawi. A point nina hi chu ka kal khan dawn. Chu chu a point tumna vel hi ka sawi hman lo tih ka hlau si. A point nina ka sawi tum chu maw tawngkam khat lek ka sawi nge. Kohhrana active taka inhmang turin thalai te ka chah duh a, mahse ka chah hman ta lo chu. Ka hun i tlem em? Lo tu zanah kan chhunzawm leh mai dawn mi? Kohhrana inhman Hei, vawiin vawiin chawhma objective kan sawi te kha sermon thar te nena kan hai kan hai teuh. To actively involve In the church. Kan a sa rawk a. Ni lai zana mai khom lai vek ang chu. Ha ha ni mai ka sawi tum chu. Chiang deuh in ti khan. Ai khan a thli maw hawk. Sam nuai khawp khan ti kan sawi ngai. Aw, chu chu kan sawi tum a ni. Maw, helaiah zai dawn ringawt a rawn inkhawm ringawt tur a ni lo. Helai items nei nei ringawt avanga rawn inkhawm tur a ni lo. Items nei loh zan ah pawh rawn inkhawm ro. Chu chu ni. Ka sawi na lutuk in ti ni pawn ka sawi na ni mai. Min lo hua ni pawn min lo hua ni mai. Kei chuan ka haw ve chuang lo che u. Aw, ka hua miau lo che u chuan ti vak thei in nei lo. Kan nui ver ver che u a, min tu muk ang a, min tu san muk ang a, mahse ka nui tho siam a. Nangmah nih in tu tho siam a. Nangmah nih zawk zel ka hria ni lo. Kan han in dai khan he sawi tih viau lo aw. Chuvang chuan kohna in hman in hmang lung hun mai lo sual a kan put thei ngai lo. Krista tan thalai ni tur chuan kohhranah hian in hman rumrut mai tur a ni. Ruah sur emaw sur lo emaw maw inkhawm tur an awm emaw awm lo emaw pakhat an awm chuan pahnih zel mai lo. Pakhat ti kha ka dah tha ka sawi ngam ka sawi tui hman tawh lo. Thlarau mi TYB Spiritual Youth for Christ pawhin a awm a Spiritual Youth for Christ Spiritual ka tih hian thlarau dingin baptisma chang chu nizanah kan ngaithla tawh ka sawi dawn lo. Ti baptisma chang pawh zirtawp zanah kan ti chu secretary nen kan ngaithla tawh ka sawi dawn lo. Spiritual youth ka tih chu thlarau a khat reng ka sawi dawn. Thlarau a khat reng. Biakin chhunga i awm dan ai chuan biakin pawna i awm dan kha a langsa zawk a, min chu ta tang chuan an teh zawk che. Biakinn pawh leh i inchei dan leh i awm danah khan min biakinn chhunga i awm dan kha an rawn teh dawn che a, biakinn chhunga i awm danah khan biakinn pawh leh i awm dan kha an rawn teh bawk dawn che a, an rawn teh tawn dawn che a ni chu. Biakinn pawh leh i awm leh biakinn chhunga i lam suha dan kha an rawn teh che u a, biakinn chhunga i lam suha lai khan biakinn pawh leh i awm dan an rawn teh leh bawk dawn che u. Thlarau a kha ngai, thlarau mi ni ngai, thlarau mi ni. Subject pakhat lam a ni aw. Emotional hi pawhin thlarau ni lo. Kan sual bawk bawk avangin thlarau ni lo. Thlarau tura Pathianin keimahni thinlung a rawn tihsawmna a ni Lalpa fakin a rawh se. Pentecost hun ati hian biakin pawn Pathian tu hi kan zir tam angai. Biakin chhung chu kan thiam tawh. Kan pass leh sawh tawh lutuk tru. Ian hla kan thlang leng a, a reh mai ang, ka tawngtai ang a, a reh mai ang, ah hlapui kan nem ang a, zai lem in kan biang a, ah rawng thar in kan biang a, chhuak mai ang. Maw? Hlapui a lo thleng dawn a, ah chutiang kan biang chu kan tih chuan hlapui a lo thleng mai ang, kan pass leh lutuk. Biakin chhung thlarau dan chu kan pass leh, biakin pawn thlarau dan in zir lo khai. Hlapui lo thleng dan tur te kan hre vek chu. Kan khuangpu te pawhin rau ngai nia. Mipui lamin an ti ang kan hmu ve ringawt zel su. Mipui deuh an hre lo. Hlapui te hi pawh kan sawi lo ang e. Rem loh lam luat avanga a hun ngam pawh pawh thei lo a ni aw. A tu chu rem lo tak mai tur. A kir ruah thei lo chuan a ropui thei lo. Ho deuhin kha hlapui kha a pui lo thei. Hlapui si khan hlapui lo a chhuak thei nia. Hlapui khan hla te a chhuak thei a. Aw. Chuvang chuan uluk takin an ti a, tunge a kil a tur an awm em? Tunge a kil a tur? A kil. hi rawn zawng vang vang tur a ni. A duh chu ni pang chu thlak mai thlak mai mu bawngsa khi kan ei reng chu hlei nen. Vawksa si hle mai pawh mu chuan an ei reng chu mi hlei nen. Maw vawksa si hle tha mai an ei reng chu mi hlei nen tiraw ang thu mi. Ngam tlak zawk le kan kan ti ni kha min lo hrethiam siam tu pawh kha ka ngam tlak tlak min hawlo tu chu ei min sawm pawi ti lo ho chauh min aw chuvang chuan hlapui reng rem reng tum tur pawh ni lo chung lampang in min rawn pek tur dang an tuah ve ngai nia chu chu ni thlarau an tih hian kan thlarau tawk thin lo va. Amen amen ti nga la hlapui rem tu nga thup tu tel pawh ni lo. Thlarau PYD Central District kan nula rual te hi Thlarau thianghlim in sawi sawi se ka va duh tak em. An hmel a tha si, an tlawntlai a tha si, lehkha an thiam si, sap tawng an thiam si, an si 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 maw? Tawng khat i lama a tiang chiah khan Thlarau in han sawi sawi se lam tawlah hin an awm sia ka ropui dawn tak em? Thlarau a khat tha lai rual Sap hla ni emaw Mizo hla ni emaw Khasi hla ni emaw Garo hla ni emaw Lampa faka lam thei tha lai rual kan mamawh ni chu. Kan mamawh tu ding mual an liam anga kan tha lai rual te hlan kual in rah kha chuan maw helai hmun hi a ro dawn a ni. Pili mipui te an tak lo hun a la thleng dawn, an la pe lo hun a thleng dawn. Ziak miah lo chuan chumi hunah chuan a thlak tu tur chu fanu Eli te an ni. Aw. Chu chuan kan hmami a chhuan kal mek te hmun a rawn luah zawh loh chuan he kohhran hi a hnung tawlh dawn a ni chu. Chulai lam chu unau duh tak tak kan thlir ngai kan tha lai ruat te hian engmah hi chuan a lem chuang lo ka sawi tur ang khan Mizo hla pawn Pathian kan fak anga, Khasi hla pawn Pathian kan fak anga, Sap hla pawn kan Pathian kan fak anga, Mizo style pawn Pathian kan fak anga, American style pawn thlarau thianghlim a lo thleng thei. Thlarau chu buai tur lo, kan buai ber tu chu thlarau in ka khat em ti kha i pawimawh. Thlarau in ka khat em ti khan Amen Amen an ti reng thei lo. Laimawi kal lai i Amen i Amen char char thei lo. Aw. Laimawi kal kungah Amen Amen ti tha lo chuan. A deuh maw lo ti mai thei chu. Chuvangin ka sawi tum chu Amen Amen ti reng kha rau reng a ni lo ka ti ta ni chu. Rau reng chu helai chhungah hi lo a ni chu. Nun dik, nun thianghlim, nun fel, thinlung taka Pathian pawh Thlarau kha kan biaknu ni hruaitute leh kan khuasuk hruaitute hi kan inah hian kan challenge duh kan inah hian ah hei CPC principal hi a thu a sawi lung ra e hei i ruai tawh lo na ti dawn pawh ni la a tawh dawn em em mai kan sawi vak ka nei kan biaknu ni hruaitute ngam tla kan thiang e Tawng hri lo zai lam in nei em? Ka challenge deuh ni chu in tih hming chhiat lam a ni lo. Engvangin maw kan rawn bawl ding mual a la liam dawn? Ka sawi chiah kha. Chhuan khan an liam a, chhuan dang a lo chhuak leh a, he khawvel erawh hi chu a ngaina awm reng a tih avangin he Silawng Kohhran te, District Headquarters Kohhran te, Umringza Kohhran te, Nongpo Kohhran te, Tura Kohhran te a ngai rengin a awm a, mahse chhuan khan an liam a, chhuan thar an lo kal dawn a ni chu. Chu ho te chuan kan rawn bawltu hmasa te hniak hming kan zui zo ang em tih velah kan ngaihtuah ngai. Hlapui kan rem thei em kan kan tlangval rual te khan khuangpui kan va thiam em? Chulai chu ni thlarau khat leh Pentecost identity Pentecost tih phung humhaltu tur chu kan thalai rual te hi ni tlat a ni chu. Kan CBC te zingah pawhin ka en ka chu uluk takin ka en thin. Thlarau duh Mizo tawng hria nia maw, Mizo tawng hria lo an nia maw, thlarau duh leh duh loin ka en ka en thin. Hei chu a awmna kohhranah chuan Pastor ni hunah chuan West Bengal field, Mission field pawh ni rawh se, Chandel district pawh ni rawh se, a awmna kohhranah chuan thlarauah chuan mite ei tur a pe thei dawn a ni, hei chu a pe thei dawn lo a ni tih ka en fo thin. Engatinge kan rawn pawltu hmasa te an lo chuai anga nangni te hi kan nghah fak in ni tel avangin he Pentecost identity chhawm nungtu tu chu kan thalai ruat te i ni tih hrilh khai minute li a tawp berah chuan a ni tawh mai nge. Point number 4 ah chuan. Oneness Youth for Christ. We should be a covenantal youth for Christ. Not born BYD or not born UPC. Yes, we are born and brought up in UPC, but there should be some change from the Word of God. We should be a oneness, Pentecostal BYD. That is what I want to say for my fourth point. BYD thuthlungmi kan i ngai. Keni Pathian pakhat a minung pathum bia kan i lo a, Pathian pakhat a minung pakhat cia bia kan i ti chiang na kan hrin a ngai. Cucu ka thu dawm na kan sui ne, minute li chia kan nei a. Eka tige Pathian pakhat a um a, sakhuan ka soi dawn lo, ka soi hman lo. Pathian pakhat a um a, cu Pathian pakhat cu mi pakhat ceu a ni ti le mi pathum a ni ti rin a um a. Cucu khawvel Christian group ni ah cia kan um a. Pathian i mi pathum an nih vai chuan pahnih biak tel lo kan nei ti na ni mi si te hian kan ti sual ti na ni. Oh. Pathian i mi pakhat cia nih chuan Pathian om lo pahnih an bia ti na ni an ti sual ve dawn ti na ni. A can si sang bang bang ani o. Ti mai mai ani. A can si sang bang bang ani o. Pathian om lo biak lo ta mai. Pathian om lo biak chu maw sakhaw ding lo ti na. Pathian om lo biak chu sakhaw ding lo ti na nia. Engati nge Hindu te, Muslim te, Sikh te keini ai an fel zawk, keini ai an tha zawk. Mihring mihring na chuan Buddhist puithiamte chuan ran nung tak ngial man ram mu lo a, keini chuan ran sei lo a kai kan kap tha a tru. Kha ka chu ka sei pek ban lo. Thana lama chuan an tha zo a, mahse ka te van an kai lo. Chanchin tha hrilan ngai voi chama ka superintendent hian ka ngai thlak. Kan ti chuan tha eng ang mahse Pathian awm lo an ti tlat alawm. Chuvang chuan sakhuana leimu chu Pathian a ni a, Pathian te lovin sakhua awm thei lo a, kha Pathian lian hriat kha an zui a, kha Pathian lian hriat kha an bia a, an Pathian hriat kha a lo dik lo chuan an be dik lo tihna a ni a, an Pathian hriat kha an biak dik lo chuan an zui dik lo tihna a ni a, Pathian awm lo bia leh zui tu chu vanram kai leh ram lo. Chutiang ang chuan kan rama Trinitarian te hian Pathian awm lo bia an nih mai chuan sakhaw dik lo an ni tihna a ni mai. Chutiang khawp chuan inchhiar loh chuan maw he Kohhran ah hi nghet ngai lo ang. Palai in leng hausa deuh i neih chuan in hip nghal suah suah mai ang. Ellen i ho pawh kha hip kan thawk chutah chuan mah pa hausa deuh men in in mem tur ringawt a nih chuan. Tuna kan thusawi hi pawimawh lutuk. MIA UPC a ka awm ang vawiin chawhma kan district PY district a tel sawi chiah kha. MIA UPC ka hmel a chhan tur kan tih chuan a thuthlumah hian a pawimawh. A thurinah hian an chhiar ngai. A thurin a kan chhiar lo chuan maw kan pastor te nang chu kawngaiin chhuak lo mai rawh. Min ngaidam mai rawh, an ngaih an thiamna rengah pawh min ngaidam mai rawh, chhuak lo mai rawh an ti hrang hrang thung. Chhuak ang! UPC lo phei chu kan ti tam ti ni an ti hrang hrang. Chutiang ho chuan Pathian chungchang leh sakhaw dik takin hre lo tihna a ni. Mahse sakhaw dik tak hriat a, Pathian pakhat chauh amah, amah chu chu minung pakhat a nia. Pathian awm lo bia zawng zawng chu Pathian dik lo bia, hremhmun a kal tur an ni tih a hriat chuan engtin nge tih kha a la chuan nangni ho pawh kal mawi tur ve em tia Peter leh zirtir dang kha zirtir dang te chuan an kal bo san tawh a Isua Krista kha zirtir 12 chiah an awm ta. A dangte khan an insual kalsan a, an haw leh tawh lo a ti. Tichuan Lal Isua Krista chu Peter lam a va hawi a, Terte, nangni tak ngial hi chuan min kalsan lo hram ro aw, midang pawh chuan kal bo zo vek tawh sia, nangni 12 te tal hi chu maw ka zirtir tur ka koh chhuah te nia, khawngaih takin min kalsan tawh suh u, a ti lo daih mai a. Dah mai a. A ti lo engtin a ti kha. Peter a hawi a, kan tunge Peter a awm deuh ber nia maw? Sorry, Peter a awm deuh ber a han ngai ber. Peter! Nani pawh. thi. A pan na em? Nang ni pawh kal bo in duh ve em? Lalpa hian min duh lo a ni. A zirtir zia min duh lo na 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 chuan kan kal anga ni mai lo. Ni leh zel in a kal pui duh em in tih kal bo pawh kan tum hauh si lo va, midang an kal vel a kan awm ve tang tang a. Kal pui te min la ti ni ka maw tak lo ni hi a la ka chhuk anga ni mai lo. Ka man min pe rawh. Mahni tlai nu pakhat chu lui a khai in ve. Kawng sira thu kha la deuh kha a ta sak a. Ka man min pe rawh a ti mai kha zawh leh a chhing leh daih mai pa ho kha. Chuvang chuan ka chhuak mai mai lo ka man min pe rawh. Maw a nu zawk kha ti daih mai. Mahse Peter khan in tinge ti kha khawvel a chhan a mawi ber hi ka hre keimah chuan Lalpa khawiah nge kan kal chuan a nang in nun a nei lo Lalpa fakin awm rawh se chu chu ni unau tu tan ka sawi tum chu ni nang ni pawh kal bo in duh ve em a ti a a tawngkam chu na khawp mai Mahse Peter a chuan Lalpa khawiah nge kan kal chuan a nang in chatuan nun a nei lo ti Lal Isua Krista kha an thlahsak phal lo Chutiang ka duh chuan BYD te ka duh chauh a ni chu mawle. Pu Peka hian nang kha UPC train ka nawt chhuak a che a ti chuan UPC pa ta a ni ti reng mai tur. Aw chutiang lo kei ni chu kan pa chuan a chhuak su hmang takin chhuak lo hram kan thiam lo a ni ti pawh kan han chhuak lui ngat hi chu maw. Petera te ang nen kha chuanin chhim leh hmar ang vang vang kan ni. Minute li ka pe ta. Ti vak ai dam lo. Ka pel a ni tawp mai. Ka tum reng vang pawh a ni lo. Kan pahnih te kha lo pel ve tawp mai ni. Ama pui a lo kal ve vek vek bawk si a. Chuvang chuan sakhaw dik tak hi nge Pathian dik tak biak leh Pathian nuna biak hi pawizia hre turin kan thalai ruah te thuthlung ah i chiang thar leh u khai. Thuthlung revival ah i chiang thar leh u. Revival lo thleng rawh se. Pathian thu tak revival lo thleng rawh se. I lam dawr dawr lo a ni pawn kan ti leh zel ang e. Huam zau thiam ber kan sawi nge. Kil khatah khan hnung lamah i lo thu mawi ve reng a ni pawn he thuthlungah i chian phawt chuan he tur hi i hni ngai lo. Thingpui te lo tle mah sela, ruah te lo sur mah sela, chu lungpui chungah in chu a nghet tlat alawm. Chuvang chuan Krista dan thalai ni tur chuan Pathian thuthlungah thianghlim a rel thlarau thatin awm ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan zavai dan lo in sawmsak rawh se. Leh ka lawm e.